Tun truma kan en haule tur chu American action thriller film kum sang ni som ni pakhata an ti chua Zol ti ni a atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me Lindy Lewis hi no pangte ani lai tangin danglam bik na riaw anaya athin chia in suala sha thle arwal puiten tu man an kom du lo chu soilo anti boy ngam ai lovani ril ru boy thut chang nein athin rim chu ain sum zo thin lowa mental dam do ina en kol angai hial doctor te beidon nu chuan military school an lu tir le a ma se an lo en kol thei bik tlat lo an pu te a khoi she tlat lo atin ni ril rulam doctor mansin hian ain kol thei bera athin rim huna ain thunun theina tur electric vest asiam sak nge zan kha chu tlangwal pakhat Justin nen anin data anin mutir chuan ain thlasung ve deuh hole an tum deuh u ka ma se holo turatin Lindy chuan atong dan vela tang chuan tlangwal fel tak ani aringa zanria kil pui tur chuan athu ve ta ni waitress in order ron la a Justin alama piang an nei lo thuwa an chan chuan Lindy chu asata phat mai dokana an chemte da chu a humlai reng a shelova a vitman thelani bedroom a alu nu chuan waitress kha lo om ve in a thian te bula Justin chu fiam thu thonan alo manga Lindy chuan ain thunun watangai tia hria Karen in man tiran tum chuan a device hak lai chuan na a thok tlat lo chuta ami zedik tak chu ron chuakin waitress chu a soisa shepa Justin Porshil lovin restaurant chu a chua san wang atu ka doctor mansin kha muin a device chu siam thawat turin atia siam pain zan masa a dei chungchang kha lo zot Lindy midang zinga a khosak dan an en chin na alo nia Lindy chuan ka fel chiang khop mai mi kut ka thak le ta kha tin alo chang Lindy device asiam that nu chuan I har san no to hi ka hria thiam pui lutuk che ma se I thin rim na so sang ti re hlen tur chuan midang nen in zom na thuk tak in nei anga yang atia Lindy chuan ngoi rengin a chua san Justin kha mule zak viau ma se tum lo devin a khola anin mule ta tuntrum anin dei chu akal tluang viawa Lindy chuan photographer ni a chak thu a shil nge Lindy apartment an thlen nu chuan fo atuma alo du tlat lo a in thunun zo lo a hlawatin ni ma se ruma azui lut ta thawa a electric vest hak an mu chuan enga te chiam angai lo sexy atima zoka hemizan hian an riak dun nge ni Lindy zinga aron har chuan present Justin an alo pe a an hon chuan camera lo ni in alom tak zet lom thu soinan an fop zawa Justin chuan adam doi in chop chu lo mu in dam lo nei nei em ni tina zot ma se Lindy chuan ani na dik tak chu a shil du lova Justin an na ka kalangai zanria kan kil dun le don nia tina chua san Lindy chu a hlim venga Justin tinami alova hun hlimom tak an mang dun thei chu a oi lo zok hia lani hemi nu hian doctor mansin hena a hun ton hlimom tak chu a shilve a ka device kha ka mang mi alo Justin hi kadam na tur chu aniang tin phur takin asoi clinic a chua san nu chuan kholaya mi te chu a camera thar chuan an thla an lak sak vela zana abialpa mutura ain siam mek lai chuan message adonga Justin nin aron tlai deuh tur thu asoi rei tak anga nu chuan a khol taringota detective in a phone lo changin Justin chu tha ani thu aron shil tamai police station lam apan ngala detective Vickers le Nevin ten kholaya arwang an char thu an lo shil an ti ti tang chuan Lindy in tual that tu an chui chhuat thei tak tak aring lova
office suasanin ama nge in chui chua atum ta ni atu ka chuan Justin vuina lungche takin akala hun rei lo te chung anom dun lai te kha ngai tua chuakin phuba lak ngei aril ruk athin rim na so sang lutuk chu azual zela wangin Dr. Mansin muturin avakala alu chiatin azuan ngal ringot Dr. chuan alo chiu mu hila aron har chuat nu chuan Justin chanchin shilin rong taka thattu chu an office ama dor thin tu te an ni ngei aringa Dr. chuan athiamang to ka tong thlamuan tumin police in an chui me ka an na thoti ro atia ma se Lindy chuan thin rim takin keiman ka chui chuak vek don ani tina chuasan Detective Vickers ka kholin ka chenna minron muro atia Vickers le Nevin anin zui chuak chiatin an office a chuan alur rungal evidence anda na ruma kalin Justin athil poimo anda thatte chu ala chuaka awaleta ID atangin a chenna a hre theita apartment a chuan a kal ngala inchung anen kwalvel lai chuan Vickerson phone atangin aron hau shep an department building a alud ruti an hre chuakatin ni Vickers vek chuan kei chuan ka hre thiam lutuk che mase ka partner man tur chein aron kalme kani atilea manmo taka apartment chuasan atum lai chuan Nevin nen anin toka pistola ron tinin federal building a iluru ka wangin manini atia Vickers nen hian in beta cheu ti pa in phone a the pheya chu vele Nevin chu bei thutin atlan chuak ngal Justin a karnal tak chuan ain khal chuaka Vickers te chuan ron zuin an la che sual zuya atlan chiat san theita ni atu ka chuan electronics mung rosang sang zorna dor lian taka luta angak tu te hna chuan he carbon tak amamo thu soi Lindy chu ND bula an hruaya Justin a phone chu pe in achunga information omzong zong a hriat du thu a hril a check vel lai chuan a bial pa chu damdoi zuar thin aniem tina zota ND in a file a landana chuan accountant saklia ve mai ani thu a soi an en chian zel nu chuan ama dor thin tu abiak zin deuh pakhat an hre theita chu beri ni in Lindy chuan chu pa tha ngei chu ani a ringa ND hnena chuan lom thu hrilin ati buai mana chabi a hnut chia nge beri omna hmun ava thlen chuan ami le sa tam tak an lo om khom mupa poisa in choin in sual an lo en me kani beri chu panin ami te ma chuan Justin a tha le tha lo azota ma se a hril du thak lo beri chuan kami te zinga in sual thiam ber pathum i ne thei phot chuan i thil du chu ka hrilang che atia Lindy in chu alo rem ti ni olsam taka a hne vek nu chuan berian chaka puanga a motorin a phur chuak konglaka dingin driver chuan pistolin aron tin thuta engma ka hril don lo che berian alati zui chuta driver chu asoi sa hrepa beri car ma thlung betin I tong chua lo chuan I thiang atia beri chuan an ho tu pang gareta tha ani thu asoi chuak tangenge zui du su athat veang che sarkar pon an hlawasin atilea Vickers chu an accident wang khan damdo ina alo loma Nevinin Lindy chanchin zong a hriatang ang te chu alo hril mol a chua hnu chuan Lindy aron lang hlola Vickers hian a partner ron kaldon wangin alo bi ruk tir chu ni in Lindy chuan lom thu a hril hnu chuan Justin thattu dik tak a zon chua to thu a hrila garet chu man ngal turin atini Vickers chuan evidence tel lo chuan engma an ti thei lo thuin alo changa engwangin nge Justin hi boipui em I hriat na po ala rei si lo atile Lindy chuan katana mi thatak ka ton om chuna ni wangani atia athu soi chuan Vickers a hne deuh ani nge yang garet omna address chu a hrilta ma se nangma in kal reng su tina cha anin biak mol lai chuan Nevin ron langin Lindy chu manatum lea a hmaya na taka lo hmokin atlan chuak le ta ni
Gareta chen na building lian tak chu avatlenga security in charge Delacroix chuan thataka lo dong songin kan pu bula chuan ka hruayang che atia ma se elevatora an chuan lain atnek thlutopa a electric vest kha lak sakin building atangin an chuatir ngal motora a chuan lai chuan a in thunun theina korhak to lo awangin a buai tana driver ding tura an ti chuan alo hnial deuh thlata wangin a bei thuta an chet sual pha ta ni mase himpialin Lindy chuan motor chu a chua sana Dr. Mansin vahmu in athil ton zong zong kha a hril veka electric vest siam le turin ati zanji anei nu chuan electric vest chu a pelea atuka apartment building apan ding ngal avathen chuan tuemo anlo lut ti a hre theia tukvera tangin a lut Garrett mi le sa ten bom anlo kama tha an tumani puak thei thil chu sutin pakhat beka ada adang chu ovena thi anga alan theina nakam building a chua san nu chuan Vickers Khan lo changin a motora alu tira a him jok nan manalo tumani chuti lai tak chuan apartment aron puaka chu rem changa la in atlan chevat zana Vickers chuan Lindy kholin Garrett chu ama zui lo turin angena min ngai tua su ka tha lom tin phone ada Garrett omna building a khan alo lon me ka achi pa chuan Delacroix bok khan pistola tinin alo man le Garrett bula chuan a hruai tange nge a Justin chu ka thatalom poisoi lo nun na tam tak kalabok enge ti thei nei nula alo tia Lindy thinrim lutuk chu azia aron chuak don tlat mai chuta Delacroix an alua tak alo khong thluwa ni khoshelovin aom le ta aron har chua chuan room pakhata Delacroix an alo phuar beta athisen an lo hip chuak me kani Lindy thinrim to lutuk chu an phuarna ta atal chuaka Delacroix chu beinghalin Garrett omna zota ashil nu chuan thatin office lam chu apan ding ngal a personal guard te chu athat le a office a chuan alut theita mase Garrett chu midangin anlo kap hlum mana makti taka ain renglai chuan Justin room kil khata tanga lo langin kut aron benga na thatak a thowangin lom thu a hril Lindy chuan athil mu chu awoi theilova Justin hi athito emo ati wangani Justin chuan CIA agent ani thu a soi chuaka Garrett thattur hian Lindy anlo mangtang kai ani Dr. Mansin po kha an hnuaya thok ani ti a soi chuaka Justin wanga boina to zong ngai to chuakin athin rim tak zet bei atum lai chuan a electric vest hak khan asoka Lindy chuata laptop Justin chuan Garrett i tha hnuwa nangma inti hlum angin kan lantir don alom atia chuta Lindy thinrim so sang lutuk chu electric vest chuan athunun zo to lo ron tho chuakin a bek kha a peya room chu a chua san ngal Justin an engthil nge tia an ennak chuan bom kha lo nia apuak dar ta vek mai Lindy in clinic kha avathleng le chia min mangtang kai ani tin Dr. Mansin an khum chiam Dr. chuan ngai damalo dila engma an ruah manna ka sheve lo shim tin anin hnial boilai chuan Vickers le Nevin an ron thleng hlola pistola tinin that lo turin an ti ni akeya an ka hnu chuan Dr. chu handcuff alo bun tira tha tum lo ani ti Vickers te chuan an hre thiam ngal damdoina an hruai hnu chuan an khes lian tham tak achin fel saka wangin lom thu an hril luama a electric vest a pek let le hnu chuan Vickers chuan len chua puya soma kaloin ngei tua don nia tina chang Lindy damdoina tanga a chua hnu chuan photographer thatak ni atum ta ni Andy ron langin Lindy car chabi hnu chia kha an en chian nak chuan car man to tak chabi alo ni reng mai